le voina hian pathian thu an pon chwa tura in buat sai chu chan chin tha zo hana ziak bung som panga chang li ate chang sari ate le chang somni paruk atang te khan pathian thu an pon chwa tum don ani a ma sain pathian thu thiang lim lo ngai thang u cái mà ông reng ro u cái po nang ma ne ko ông reng ang peng chu grab fruya ông reng lo chu na mai na ra thei lo ang bokin nang ni po cái mai nom reng lo chu nin ra thei lo ang mi cái mà ông reng lo chu peng anga pai thei na oma avoid thin tin an forma me an pai thin a kang thin nang ni cái mai nom reng a ka thu nang ma ne om reng bok chuan in du apiang dir ro u in tan tiin om zelang chang som ni paruka tin pan he na ta thamuan tu in he na ka tir tur pa a chuak thlarau dik tak chu lo thlen huna ani chuan ka thu riat tirang pa a chuak thlarau dik tak chu lo thlen huna ani chuan a thu ka riat tirang a tu tiang lim lalpan kan za tan malsawm ro se trong trang vena lalpa khongai na hun tha nangin min pe a mi tling lo te mi chak lo te lalpa nangin I en san lawa I thu puan chua nangin min la phal sakawangin in hena lom thu sil che vena hen I thu gan puan chua tur te lalpa thlarau wa nangin na mal min som saka asoi tu tan nang ma rin na ko ngamin ti chak tu lo ni sela ngaithlatu tan lalpa thlarau malsawm na nangin min chan sagang che in mai tu kan lalpa so Christam hin kan dil che amen le voina hen Lal Isua zui chungchang Lal Isua om reng ti Thupui hangin an soidon ani a Lal Isua om te Lal Isua zui tu te chunga thil thleng tur kan Lal Isua na lo soi an thlir ta ilangin pakhan na chon khovel huat kai khovel mite huat chan chin tha ma thaya jek bunga chang som pakada chuan min ke ma wangan hau chuwa do ta sual tin reng an he khuna chuin eng ala tholang ati athupe khi helai chang toi te po hen room khop me Lal Isua zui tur atana kanan pe khian kho anuam tur le lim om tur le re kan ri ro lo langa kadam chung in Lal Isua tan kanung tong ti tin kanan in tiama ne ma sela kan hi khata lo liama helaya turan soyang hian min ron he ka amokan man lai nun kan nun hlui min ron soi saka ta chon kan ri ro lo na Lal Isua ne na kanin tiama kha kan lo thei ni la le lam kan kalsan to nuwa bok khan kan lo le thin ani chuan Lal Isua zui tur hian azam om chang te taminarin oma tin chu mai ba ga chuan Lal Isua kan zui to te chuan ti du da na te chu engting mo kan ma chon ngai to do na mon le ti te ri ru lo om thei ma se ma in min sil miao sia mi nan ti du da chuwa do ta sual tin reng an he khuna cheu atitlak mai sia mi huat kai ni ase oma mi rel bur ni ase oma chung chu kan sia lai chuan piang thar an intima ila ri ruwa hian nom lo chang om thin ni ma se Lal Isua thu lo soi lok to kan chu ga lo thleng an sia chuan in do ta sual tin reng a min hek ani po kalom zelang tia lalpa alom thu kan soi zel hi Lal Isua kan om reng da kong khat chu alo ni min hotu te la min beitu te vati let velam kha kan ti tur ani lo ani chuan in kan ma bak chu inge ni kan ti chuan min musitin min hek thinin khovel hian kan nom sakna ne ve na turte min lo phe sakma sela Krista awang chuan chung chu cha na karwata ni tir ko pola lo tiangin
chú ta chuan Lal Isua zui tu kan ei ti sia Lal Isuan kan ma ba ka til lo thleng tu le ka chunga thil thleng tu ra ni ti min lo sil to ani ti sia Lal Isua kan zui tra hi apoi mo leng ka sia tin chu mai chu ne lowen nge a to pa khan kan mu kha chan chin tha ma thai je yak bung nga chang som pakhat a top lama chuan in eng ala tholang ati ani zol nei kalma sa te tu po kha an ti du da thina ma se chung chuan inga tinge ti du da te an tur tlang thei big le mi te mu sid le en dong le ti nom na te eng tin ngen tur thei tlang big mo sia chuan mu thei lawa chu mu tlat avangin chu mu thei lawa khovel mi ta mu thei lok Pathianni chu arin na mi ta amu tlat avangin farwa fanwa fapa avua hripui ta ka o mai chu na mi te ne na ti du da alo thang ta zo ka ni ti kan mu ani chu chu nge mo si hen wana kan tan lo man tam ta ka o man ni ti hi avalo mu chiang em chu wang chon ke ni pon wana lo man tam tak min buat sai sak zo ka hi kan chan ve the na turata na ko vel huat kai te mi ti du da le mu sit kan chunga lo thleng ma sela chu zong chu no la lo man tam tak chang tura kan in buat sai zel le poi mo ni ti kha kan point pakhat na chuan ni ta sela panina chuan kan cher ta gang khan Lal Isua zui chu ra chua theina ani chan chin tha johana je bung som panga changa a kan muang khan ring tu te kan van nei na em chu an ti ta ila hei khovel COVID-19 si in min ti buaya mitam takan thiani tin dar kar tinin chuti kara chuan Lal Isuan kan rin Lal Isua hen ama ne na inzom ta ra chu turin min be sei ani ava har sa o mem tiru sileng kara te thi na kan to ni te lungai na kan to ni apo ra turin min be sei enge ni ra chu kan ti chuan hei entinan thai te kan chinga thei te atira chuan leya kan tuwa leinoya ti chuan leinoya tangena ron tro chuaka atira chuan na rabik mai lo ani kanan piang thara ra chua ngal kan tuma kan upa te le rong bol tu te kan han da nem ringot mai te po hi kan ra na turmin dal tu alo ni dai mai alo ni a thei chu thei te thai te ei thei alo ni na tur chen apui tlin photangai apui tling nga Pathianni na duan angin apui tling nga ta chuan ra alo chu anga chu ara chu chu mising tan te ramsa tan te le nungcha tin reng tan pur na le tlaina lo ni chu wang chuan enga tinge keima ni thu a du hun na ra chu kan lo tum te po hi kan ti dik lo na chen te po hi om thei Lal Isua a kan in zom tla lo chuan grape hrui Lal Isua grape hrui anga ain te khin ta chu grape ku nga ta chu sa chuma kan om to chun kan ra chuat kan ra a chuat thei don lo ma se Lal Isua grape hrui ne na kan in zom tla chuan ra tam ta kan lo chuat thei don thei te thai te kan tua ara ngal mai lo wa ara mai na ron para a zara ron ne chu ta aron para ta chuan lo ra a chu tiang chuan mi chak lo ten chak phanan kan lo mangta alo ni Daniela bungru ka chuan kan mu kha Daniela kha mar sem na tur lal tu pe su thei to lo lal ina anem nge to ama an sem na tur thu an chua khan Daniela chuan ni tinati dan thinangin Jerusalem lam hoin ada katuk vera ta chuan na trong trai ta a trong trai thina ni ti kan ria ti chuan Daniela chu tia
ama sem na tura thupe chuan ni po chuan pathian he na lom thua soya ti chuan alom thu soya ba khan sakai bak nei pu ka pai ka apum pel lo nima sela arin pathiana chak ma ti chuan sakai bak nei pu ka chuan pai alo ni ta ani ma se nga tingi chu sakai bak nei pu ka sakai tam tak chuan daniel kha an lo ti nat mi lo le kan ti chuan ama daniel kha tam taka lo ra thin to avangin arin pathian lom ta ka lo ra thin to avangin se om na tam takara po sakai bang nei pu ka ta chu chan chu eno lo om ta ti chu na ma pai tu lal daria ngai po chun daniela sakai bang nei pu ka him taka om amu khan pathian alo rin pha ve ta alo ni kini po hi ke mani hanin chan ta ila tu lai Sri Lanka ra chuan heng kan torte se omin langma sela Krista vanga kan ro chan tur thir chunga ra chozel tur kan ni ti hi kanin siat renga poimo ama kan om reng chuan ra do om tak kan chua thei don alo ni tin na to beratan chuan kan dil tiin om zelang chan chin tha zo hana zek bung som panga chang saria kan mu kan pathian dang lam ve ngai lo wa chuan anena kan du apiang kan dil chu tiin om zel tur thu min tiam ani kan chan hi varo pui em kan siat angin nia si in min nuaya thenom te po chiat tong ma sela thenom nge te po kan in kalpo te wa abituk chin kaltur bituk chin siam angaya chumi nei wang chuan thina kherlawa po mi chiat thata po kanin kalpo theilawa tin chung le khat nge te po mun danga mi chu kanin lauton ani chu tiang bo ruak rit takara kanom lai me ka chuan kan pathian thu thu pel ve to ngai lo wa chuan engtin nge min tiam in chiat le lok teang chan chin tha zo hana zek bung som panga chang saria khan tin nang nei ke mai nom renga ka thu nang ma ne om rek bok chon in du apiang dil ro in tan ti in om zelang avaro pui em tun hun hin ni lo mi Lal Isua om hun chu tun hun hin ni lo mi dil hun chu tul hun hin ni lo mi trong trai hun chu sia vanga kan room na hian ang chin nge o don kan se si lowa tuna kan se om na hi min siat pui veka chu wa chuan in dua piang dil ro in tan tin om zelang ti in min thamon na ni kan pathian chuan tin Philippi bungli charu ka chuan engkima trong trai le dilin lom thu sil tel zelin indu na te chu pathian he na siat tiren om jog ro se avaro puyem pathian nung betu kan ni dai kan va van nei em ria wang kerpo nilovin quarel chiat na te po kan chuga senga tuilian te hripui te ling te chu kan chunga alo thleng kumina pheichong kan tuar ngun em ani nima sela chung kara po chuan lom thu sil tel zelin indu na te chu pathian he na siat tiren om jog ro se ti in pathian thuin min lo sil ani khovel buaya wanga kan kun mek lai hian chu khovel buai rengo chu thir lovin kan riru taksa thlarau lo dam theinan pathian thu nung minne pathian thu nung chuan minne sakdon ani ti ring chunga min pek tiam tu arin omangin keni po ama rinom taka kanom angaya fakla po tu chuan rinom le chel takin ni tin rongi bol tatang aro puina chang ve turin dam chungin ni bei zelang ti in min lo sil ana faro pui em chuwa chuan reuma seita kani ti chung zela
kan deal min siat pui tu pathian kan nau zela malam pana harsana kara poke kan pen zela he pui mo ani tina dolle chuan thamuan tu pek tiam kan chiara khan chanchin tha johana ziak bung som panga chang som ni paruga khan tin nghe tị kha tin pa ne na ta thamuan tuin ne na ka tir tu pa chok tharau dik tak cho lo thlen huna ani chuan ka thuar siat tirang pa chok tharau dik tak thamuan tu ani ni chena gan soita gang kha helaya hian davida chanchinan thir don ta ila lal sola le ama fa pa ngai absalom aten alal thu theng chu tumin le sola ngai poina ma davida tha tumin a renga chuan ama tu davida chuan tha na hun tam tak ani tina fa pa ngai po chu tiang chuan chan sanga nima sela davida chuan engtin nge ti lal siak thi ani to wangin sola kha a khoi ngam lo tina fa pa nge po alal thu theng ron lua tuma ap mani pa te tha tuma ron phiar tu ani khang jong kha sia ma se davida chon jong chu sia in arin pathian thamuan tu pathiana ai nga sa thawangin chung jong a chu atan ti lo a tha ani ti a sia a chu wang chuan eng tin nge ni zel kha davida nu na chu ngati lawa wang chuan siam tharin alo le ta wina po hen kan chung kwa kan khovel kan thenom mai po kan thlir chuan thamuan na tura wang ani hei kan khovel la zim ema mani in chung le kholai chung chun ni deuh mai ma se chung ringo than thlir po chuan thamuan na tur awang khom mai khovel zim te muma ila chumi nei wang chuan kan pathian thu chuan chu lo sia in pa achuak thlarau dik tak alo thlen huna chuan thamuanin kan la om don ani ti min sil ani Philippi bungli chang saria chuan ti chuan pathian thamuan a ru reng a sia sen lo khan in thin lung lei ngai to na te chu Krista Yesu chuan aven sakang cheu kumina hian ria wangin Christmas po huwin kan mang thei lawang ma se henga wang hian khovela tlu tal khovela tlu mai lo wila khovel som na hian min ti tlu lo sela Christmas huwin mang thei lo mai la keima hian atakin Christmas lo thleng sela keima hian atakin Yesu voina kan thin lung bog ina lo piang thar le na nang kan cha tuan lal turin tia kan thin lunga Krista cha tuan a lal tura kan som chuan thamuan na re thei lo chuan kan thin lunga min lo thamuan anga chu min pe kan rin Lal Isua min pe ka tiamale kan ne na om tura adu kan nei tura adu chu ni wangin ama kanom renga ama keima ne om reng bok chuan ni tin siam tharin kan omonga ni tin thamuanin le ni tin tam takin kan lora chuak thei don ani lalpan thu thiang lem kan za tan malsawm no se amen